Hello, hello, tun tum chu kimchi siamang u o ti hian ka bol hlo man tur te chu alu pum lian vak lo pum nga hi kukara ka phit min tir do na chuan zi khlum hi ka lo buat sai do na zi khlum hi tiang ka phel phoka chuanin a kuang chang a hnun chang kha ka pai i vek anga chuanin zi khlum hi heng zi khlum lo po hi Chinese cabbage an ti ang kha Chinese zi khlum na ang deuh deuh ang kha mo khang po kha a hman thei ama se heng hi ka hmang do na chuanin ti hianin ka phel te a ka chuanin a hnun chang khu ka paya chuanin a hlum lai a kha a in zom khom lai a kha ka phel vek do na ti khuan a chan chu chi nen ka met do na mo ti khuan ka du ang sai sin khang ka chu in du ang sai sin in ti ve me anga chaw tola ti hian ka da a tan ka thiat vek ani chu mo ti hang ang khuan chuan ka chi bur man hi a mawi em em a Jade Home Decor and Ceramics hi IG a khan in lo check out ve anga in du ani chuan in lo cha ve do nia an nei nal hlom lutuk chuan ti hian chi hian hne takin ka met vek do na ka chia do na mo chi kha tam ve tok tak kha angai ta a chuanin ti khwanin ka chia zor vek ka chia hei tang dar kar khat ka lo chia zan khwa te pon a chia thei amo kha kha chu in du dan khani ta se chi in an hne kha chuan na zor tha don ta a purun var hi kutzung pui tiat vel ania purun sen ani a chuanin purun var ka hmang don ani mo ti khuan ka hman tur kha purun sen pawh ka zei solh ringawta chuanin ti hianin purun hnah hi purun hnah hi ti hian hei zo purun te pawh an tia purun hnah hi ti hian a kuang chang lai kha ka beng phek vek hei ka chum phek vek ani chu maw chuanin ti hianin in duang size khan hei pawh hi in chan leh mai anga purun hnah hian a ti tui lut tuka hei a ti rim tui ani chu chuanin in duang size khan hei pawh hi in chan anga purun in duh tam kha chuan heng a hnah hi in tel tam mai dawn ta maw khu ti khuanin ka beng per leh ka hnek per leh pop pop ta a chuanin khu tiang zat khu ka ti vel ta maw chuanin purun var purun sen sawh thing tih vel kha ka buat sai zo tawh a alu kha a lo hmin tawh bawk a ti hian chi tlem ka a lang a carrot chip vek dawn a maw ti khuan kalo rawt chip vek ta anga a paste ah hian alu hi hian a ti hang tui ka ti ber amaw chuanin khang ka bol hlo hman tur te kha ka grind dawn ta a chuanin grinder nei lo tan chuan eng lo thei aw hei hi fish sauce ani a oyster sauce te pawh tel thei a khang sauce kha chu luilam sauce in duh duh kha a al lam chi kha chu in tel thei ka ring amaw chuan ke chuan fish sauce hi ka hmang dawn na ti hianin ka grind na turah hian ka grind tur bol hlawah khanin kan han tel ta chuanin ti hian chip takin heng hi ka grind dawn ta a grinder nei lo chuan a rawt chip vek thei tho aw chuanin heng hi kan han la chhuak leh vek anga khu ka du ang khanin a som mawi tawh em em ta a chuan ka zi thlum chia kha kan han en leh ta a chuanin khu ti khuanin a chi tui ina a lo chia na khu ti khuanin tui kha lo ting ta a chuan a mung lam kha let thokin a chung lamah kan dah anga hian dar kar khat vel kan chia leh anga maw chi ina a hne kha chuan a zor tha dawn ka ti kha chuan dar kar khat vel kan chia leh hnu khan fai takin chi kha a al em awang khan a al zong zong kha ti hang kan sil thla leh vek anga chuanin voi thum vel kha silangai o khang kha a al re vek tur khan kan silanga chuan heng hi a paste ka siam kha alu te purun sen purun var kha ani ta a khang ho kha ka chawpawlh veka chili powder ka tel bawka tah hianin hnapi aiah hian kai kuang rep kha tuiah in chia anga kai kuang rep dawr an pek ang kha maw in tel thei ta a mahse ke chuan hnapi tui kha a tak tel lo a hnapi tel lo khan a tui a kha ka tel ta a chuan ti khuanin kan chawk rual vek ta chuanin kan sauce hmana kha kan fish sauce hmana kha kan zuk tel leh ta amaw chuanin kan du anga kawi tur khan chuanin ka zikhlum silfai sa zawr sa pawh kha ti khuanin a paste kimchi paste kan siam nen khan kan tel ta a chuan ti hian carrot kan tel a
purun hna kan tel bawk ta ti hianin hne dovin kan hmet bora chuanin zikhlum la bang hei kan la hmel lo kha kan ti leh a chuanin fish sauce kha kan tel leh a chuanin a paste kan siam sa kha alu te purun sen purun var khang ho ngapi tui ti vel ho te khamo a paste ti china kan siam ho kha kan han tel le kan hnet le bora chuanin purun hna kan thlak le ti khuan ne takin hei hi in hmetanga ama hi pumtan a tha em a kimchi hi chu prebiotic thalutuk kha ani a hei pum lama har san nei tan chuan thil lampang hi a hri sel lutuk an ti a chuwang chuanin kimchi te pawh hi thil hri sel deuh kha ania pum thalo tan chuan ke pun ka ngai na vak lo ma se ti hianin kan zir ve ani amo tui ka ti ve tan to lutuka tuna alu nen alu paste a paste a alu tel phe hi chuan a hang tui ka ti lutuk ta hei tan a taste test kha kan han nei vela kut te reuh te kha an ka khan lo ang zel bok se kan hanin bar vela an hon tur te kha container a kha kan han pek le nok amo chan ti hian container a in da anga fridge a in da anga in ei ngal theia in du chuan ninga na hei ninga hnuah te pawh in ei thei aw